Umm KL Mizo Production atangin awle vawiin hi January ni 26 kum 2023 Republic Day ni a ni a, hei vawiin holiday holiday den chenin KL Mizo Production Family Avocado Garden ah Serchhip veng chung KTP Group pakhat Nehemia Group te ah huan samin an rawn thawk dawn a, hei an thawk tha hle mai a, ah helaiah hian nula hmeltha deuh deuh. te an awm a chhungah sawn ahh saw tp te nitei te hmangaih te sawmi te aw tp maw an rawn thawk sawmi aw an rawn thawk chhuak tha hle a ni aw helaiah hianin ah an hruaitu ah pu Lawmsiama a awm a han ih eng nge han comment vel teh se. Ani hian. Nia hei vawiinah kum ina hmasa ber atan hnatlang kan nei dawn a keini group ten hei kan beisei ai in kan tha zawk emaw tih mai tur nia hnatlang chhuak kan tha khawp mai a lawmawm khawp mai hei vawiinah a hmei a pain thawh nasat kan tum tlang khawp mai kel mikel mizo production ten hei hnatlanna tur min siam sak a. An chungah kan lawm tak zet a ni. Introduction mai ngaw. Hei helai a sir ber ami hi duh kima hmate a nia. Kan member tangkai lutuk mai a nia. Chuan hei helai mi kawr dum ha hi kan secretary mama a ni hi. Ban lo phar rawh la. Aw mama. Chuan a bul chiah mi hi aw Vitte a nia. Serchhip a kan footballer neih that lutuk mai nia. Chuan a hnung ami khi Stephen a mi pawh hi kan member tangkai tak mai nia. Chuan helai mi hi a chawi a ania. Chuan helai kawr var ha hi Tluanga B Tluanga a a bula mi saw Dama ania ani hi kan branch finance secretary ani vawiinah a rawn thawk chhuak ve thei kan lawm khawp mai ani hi Faktea aw Faktea tawngkam thiam lutuk tak mai ania. A kha Zonun Tluanga a nia, a bula mi saw van ro a, kan VCP fapa a nih saw. E, tian an in rawn sial a tui zawk a an hre lo ang cheu. Van ro a van lo phar rawh saw. Aw, a, saw lai mi saw le. Saw saw kan hruaitu tho a nih saw, kan group hruaitu assistant secretary a ni Dinga. Kha kha Zote a member tangkai tuk tak mai zai hrang hlui zai thiam a ni aw kha kha Sawmi Sawmi hi chhimtu nge kan group eh kan group tak zawk rawh ai ka tin chu TP ka awm thei si ka ka bo thut a. Chuan a bula mi saw hmai aw hei bian hi aw hei bian hi rawn chhuak chiah bian hi aw u bian hi a ni aw kan ti tawh chu khulai ipte lo khawih mek khu PPE a ni aw PPE nula pian nalh lutuk mai. Chuan vawiinah hian an zat nge thawk chhuak awm che u. An zat vel nge kan ni aw ka va kan la inchhiar kan secretary khan kan secretary kha khan a hre thei deuh a. Aw an la inchhiar lo va. Mipa 13 leh hmeichhia paruk sawm bawr vek an ni ang a. Aw hnih thum bawr vel kan ni dawn nih chu. Aw a nih chu. Chutah tui chawi ten la awm bawk a heta awm lo. E an thawk chhuak tha hle mai. A hei Serchhip veng chung KTP Serchhip veng chung thalai hi a Serchhip ah pawh veng entawn tlak hi an ni hrim hrim mai a an nungchang ka la tawh. Nula tlangval entawn tlak veng an ni Serchhip veng chung hi aw aw hei tui chawi pawn lo thleng a ni e chhip chhuan ngawt mai thiam lutuk thiam lutuk aw leader in tih a chawi a ni e hetianga hruaitu berin a tih chuanin. Hmun hnih hmun hnih an inthen a thlang lam khulai khuan thenin an sam a helaiah hian butter hmun helai chhak lam hi butter hmun a ni butter extend a phun tharna lam a ni. Aw hei sawmi leh puiin eirawng an bawl a hei purun te an zai a enge in siam dawn maw dal dal leh sangha ṭin ami aw tui dawn lutuk tunah khuan purun an zai a e a tui dawn e lo hawi ve teh lawk aw pui a ni. Sa sa sawmi ei rawngbawl thiam an rawih special taka an rawih a ni. Khi lai thing ler khi tlangval dampuian a sat thla mek a. Kan zoom chin ang. Thing a thei hle mai football chauh a lo thiam pawh a nih loh hi thing pawh a lo thei hle mai. Va chak hle mai hei. Chawi a khi lai mi khi tunge? Hello. Dama thing thei zia khawvelin an thlir dawn. Thiam tlat. Ka val fak te a. Thing a sat thla mek. Pu fak te a. Aw. Lo hawi ve lawk reng reng teh maw. Lawkin aw. Pu fak te a. Kha kha tuna in awn tihna kha ni mai tikhan tih kha enteh ih vanro a vanro a awmna leh khan la rual chho la khalai kha maw ngailo tikhan awn chho rawh se tuna tuna in awmna chin kha ni mai aw aw kha vanro nena inkar kha ih la rual chho la maw. Helai vel hi butter huan kan extend na a ni a nikum atanga kan phun thar na a ni a tunah hian Nehemia group Serchhip veng chung branch ktp Nehemia group ten an sam a an sam tha hle mai hei thawk chhuak pawh an tha a ni. Kohhran thalai kohhran thalai thaw awm tak in an thawk a hei an thawk tha khawp mai an hna pawh a tha e. Chhawr fo tlak an ri khawp mai hei an hna tha tlat. Hei nu mami leh zai in tui an sem a nu mam eng nge an i tih huan chu a i vawi i vawi khat hmun a tiraw aw khulai te kha i zuk en pem huan chhung butter hmun aw helai hi hei helai hi ih kan extend na nia maw nikum a nikum atanga kan phun thar na nih hi aw hei butter kung chu thlang lam angin kan ti tawh lova thlang lam hi chu plan mumal deuhin aw plan mumal deuhin kan ti tawh maw hei ni nang saw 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 lai hniam te saw ni saw aw tian hei helai tian a zawn ah tian hei helai hi maw tian tlar mumal nei deuhin kan phun tawh maw a kan lo ti fai lawk a hmain maw. Hei hei hi an group leader a nia hei ku ku a aw eng nge vawiin in han in thawk chhuak hi in duh i duh thu sam em a beisei phak bak a ni aw an thawk chhuak tha khawp mai chuan engzat nge thawk cheu in a tlangpui hriat thei em sawmhnih hi chu kan chuangin ka hria chuan 24 tih chho vel kan ni group member engzat nge nih A vai chhiar chuan group member hi 80 leh tih bawr vel chu kan ni. Chuan group li a inthen, group li a mi inthen branch hi eh group nga inthen a, group khat pawh 80 vel in ni maw? Tha hle mai. Aw chuan aw vawiin a inthawk chhuak tha hle mai a, a inthawk chhuak tha mai ni lovin in hna pawh hei duhthu a sam a, mi tling hle mai, inthawk tha lutuk e. Chuan a ti leh thin a a hna hi enge thawh hriam i ti em? A ti lo e. A nuam pawl tak a ni. Sama phei chuan. Awle. Hei hi group eh in group ah enge ni le? Secretary. Chuan mama maw? Group secretary nia. Enge vawiin in hnathawh dan te hi tha i ti em? Ah hei a tha khawp mai In thawk chhuak tha i ti em? Aw Pathian zarah hei rinaiin kan tha. Tunlaiah hei kan buai tlang lutuk a. Mahse hei vawiin chu holiday te nia rinaiin hna tlang kan tha phian. Umm a tha. In thawk tha khawp mai hei in hna pawh tha e. Chuti maw? Aw aw in thawk tha lutuk. Tlangval dam leh fak te hian chinah thing sang deuh pawh hian sat thla a, aw in sah thlak lai khan eng nge a hlauhawm in ti em? Aaa hlauhawm lo e. Han chet sual tep te awm em? Awm hran lo e. Umm e pakhat nang. Ka lawn a han hliam a engmah hlauhawm lo. Aw. A nuam khawp mai. Umm a hei football footballer an nia hei eh tlangval dam hi football chauh pawh ni lo in thinglawn pawh huai a ni. A tha e. Tluang takin in sa thla. Hei tunge a hmai thuam tlat a ka hre miah lo ruati a ruati maw e e e aaa rawh a a reflect lutuk a aw chak lutuk changa. Tluanga Tluanga ah chak khawp mai Tluanga enge Tluanga vawiin in hnathawh hi a hriam i ti em a thlak i ti em sam hriam i ti em a hahdam chuti maw an ni mi hi har lo maw mar chu hei i enge kha vawkpui thal Tabet maw tih te a khu a tiraw Nia a khu ro rim rem a. Vailen ho par khu nen maw? Hei mite ten chu an thu leh mai. In thawk tha e. Mite chau em? Chau lo ve. Sam hriam fu lo maw? A hriam lo ve hei a nuam hian. Hriam lem chuan. A lo hawi ve reng reng la chiang deuh in aw enge i i thiannu huan hi enge i hmuh dan? Ka butter huan te hi enge i hmuh chak dan le? Aw a tha khawp mai aw butter te in lo ngah a butter in kan in chawp hneh dawn khawp mai hei. Aw chuti maw awle chuan a rah hun lam te zai hian a hre reng dawn em? Hre reng dawn cheu em? A dik chiah. Hei hi agriculture lama kan hotu nu ania hei huan min rawn hmuh pui a enge ang a ti ve aw enge ang min tih sak le kan huan hi aw e department lama tang te in hmalak pui chi ah i ngai em aw aw ani maw ani tak chu. Eng pawh ni se tha i ti maw? Khulai a butter hmun tak te kha hi chu ka en em? Awle helai hi chu nikum lah kum in a kan phun thar mai an la nia maw? Le Tlangval zone tuanga hriau i ti em? Sam nuam sam harsa i ti em? Vite an zo ah ki hnan e changel in. In van thawk tha e aw. A thawk ate in tha in hnathawh tha bawk. Aw hei Vawimlia Nehemia group te huan samin kan ha tlang a u hminga te huan samin a nuam khawp mai aw enge vite a nuam i ti em vawiin ha tlang nuam khawp mai sir KTP a inhman hi chu nuam a ni tiraw nuam khawp mai aw sawta saw fak te a awm a ani hi Khawzawl velah pawh Lapui Davida tah hla lo han vah vah pui tawh kha nia hei vawiin nia lo kham bek a enge a nuam i ti em zo zial nena an in pet kawh vu chuan a nuam lo thei lo. Enge tluangah vawiin lam te nuam i ti em? Nuam khawp mai. Hei a fen fen a nia. Hei hi zo a. Hei TP chhimtu natla. Mai te sawmi te. Enge a pu leader vawiin i group hnatlangah hian thawk tha i inti em? Thawk tha khawp mai hei group dang atang mi pathum laiin min rawn pui bawk a lawmawm khawp mai. Engzah vel nge in hlawh thei a inrin? Aaa ka hre lo le. Budget chu kan thlak nghal thawk mai ka ring. Aaa va lawmawm dawn ve. An sam zau khawp mai a hectare sangkhat vel an sam a. Enge zawn tluang nang PNK family lam tang. Pu Secretary. Enge hnatlang sawm te an nuam em group member te. A nuam khawp mai hei an fel thun awi bawk si. Aw hei duh kima nia. He tilai hi inhlawhna min siam sak tu Pu Hminga te nupa chuan fang mek a an chungah hian Nehemia group te kan lawm tak zet zet a ni. Umm khi ti lai khi van ro a thu a umm hei butter hmun a nia vawinia kan hnathawhna hi kung an hnawih var vek a hei aw hei hei bian i enge a nuam i ti em bian vawiin hnatlang aw. E dal pawh hawp nasa an kah nga vel hawp. Tan mana ei theuh a ni hi. Aw hei mi te hi zai te. Bin. Aw huan nuam tak a ni a butter atang hian sum tam tak an la lut tawh a ni puk hminga te hian. Hei la khuih te a awm a karah hian khu ti lai thlang lampangah khuan butter hi. A kungpui tak tak a awm a ni. Aw vawiin kan hnatlang hi dar 11 leh minute 50 velah kan zo a tihian chaw te kan fak zo a kan haw thlang a tumkawn tlangah Pu Sisawma te huan kan sam leh dawn a ni. Hnatlang thawk chhuak zawng zawng leh inhlawhna min siam saktu Pu Hminga te chhungkaw chungah Nehemia Group ten lawmthu an sawi tak meuh meuh a ni. Hei tuidawn pawh siam awlsam khawp mai a, inchung sei deuh hlekin a khua. A thlep let chho leh a ti hian a hranpa siam teh vak ngai lo. Aw hei KTP ina 2022 a miss kan neih te a ni a hei boxer hei pawh miss. Biani pawh kuhva ei leh dawn a ni ei reng dawn a nih hi duh lo. Aw KTP Nehemiah group hnatlang chu hei an zo a an haw dawn ta aw a rawn chhuak khan te rawn ti zel ro aw dama aw le rawn chhuak zel dawn e. Hei lirthei eng emaw zatin an rawn thawk chhuak a. Thlam atangin an rawn chhuak chho tawh a, then an rawn chhuak chho dawn a ni. Aw hei Sawmi aw nula Sawmi i tu ka lo lo si ziak te ma i dengi ni kha dengi lo si ziak nula ma i an ming ka hre lo aw jo jo a um hei ho tupa tlangval duh a an zo thei hram e Aw. Hetei group leader. Aw, tlangval dama. Tlangval dinga. Aw. Group secretary tlangval mama. Aw, nula mitei. Hallelujah. Nula. Aw, pui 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 sawmi. Aw, TPE group chhim fel hle mai. Rempui, aw, Zai, Umami, Ruati, aw. Tunah hian an kal dawn a ni. Khati zawng kha a ni e, kan la ngai dawn mang e.